Tuntuma chuan olsam taka online tui bil pek dan ilo thlir ho le tiang amasa in tuna website link pahnih kan hmu te hi kan lo chin chi adon nia website link pakhat zawk hi kan copy paste anga Google a kan lutanga Google a kan paste anga ti chuan website link a kan luta website page a ti chuan website page sir dinglama hian terms and condition online payment terms and condition alo oma net banking a kan pek chuanin chenga baka cheng zanga hnuai lam transaction kan ti in service tax a oma chuanin cheng zanga chunglam panga cheng sari le service tax a oma ni ti chuan website a kan lutanga payment option a hian select district a hian scholarship an seleka ma ani omna district ani maya ti chuan consumer customer number a hian kan customer number kan da lutanga kan proceed anga ti chuan contact details alo langa email number le mobile number enter tur alo nia ti chuan kan enter anga kan proceed leang ti chuan tuna kan hmuang hianin bill amount hi zahni alo nia hemi website a hian chuan bill due date exceeded alo in tia payment na link om lawa ti chuan hemi website a hian a pek thailo wangin website link pakhat zawk a khan kan lut lenga kan try lenga chuanin link hi kan copy anga Google a kan lut lenga Google a khami website link kha kan paste anga ti chuan enter kan hmetanga website link website danga kan lut le a PHE department website danga kan luta ti chuan select district a hian kan omna district kan select a consumer number a hian consumer number kan type lutanga email ID kan type lut le bokanga ti chuan kan fill up zo hnuah kan proceed leang hemi a hi chuanin alo dik ta thlapa bill amount po zanga le somli pali alo ni ta a ti chuanin terms and condition kan agree anga pay option lo oma kan click ang ti chuan payment mode a hian payment mode chi hrang hrang alo oma masabera chuan credit card manga pek the ania credit card hi mizoten kan mang lar vak lawa chuwang chuanin kan pelo mainga debit card ATM card manga pek dan ania chuanin card number oma expiry date te card holder name te lo oma tuntuma hian ATM ma kan pek don lo wangin a pek dan kan en lo mainga ti chuani internet banking te wallet and cash card ti te lo oma ti chuanin tuntuma hian internet banking ma kan pek dona wangin hemi option b khi kan enanga ti chuanin popular banks chi hrang hrang pali aron chhop chuaka hemi zinga hian kan account kha kan bank account honna kham lo ni chuanin all banks select your bank a hian kan click anga kan zong don ni tuntuma hian SBI tang ka pek dona wangin SBI ka click a ka proceed ta ti chuanin online internet banking SBI username le password kan chulu tanga kan log in anga ti chuan poisa kan pek za tur ti hian alo langa kan confirm anga chuanin kan confirm lenga chumi hnuah chuan high security password one time password kan ti thin kha kan account register mobile number alo thlenga chu kan enter anga chumi hnuah kan confirm le don ani kan confirm hnuah ti hian transaction status successful lo in tia kan transaction kha kan print anga kan save thadon ani kan computer a ti hian print thei turin PDF file in kan save thadon ani
kan bill pay na kan save nuwa kan bill pay tu zat kha zanga le somli pali ania amai ro chu transaction a khan zanga somnga pahni alo nia chumiam zia chu net banking kan pay khan cheng sari ba ka claim alo in charge ani tichuan website a kan lut thalenga district le consumer number le email id te kan chulu thalenga tichuan kan proceed nga website a kan lut nga tichuanin payment already done alo in tia bill pay tur kan pe zo to ti nani